kan Bible chiar tu khanin kan chang than te arun chiar lang to a kan chiar non ve le anga Psalm number som kwa chang som pani thu hi karon chiar ange kan dam chung ni te chiar dan tur min zir ti rang che fin na thin lung kan nei pha hial na turin ani a thu kan chiar te lalpan kan zatan mal min som sakro se Amen. Amen. kan secretary in hun mang thei ngem piam ron thil khan kalau phur ve khop maya kahman kah kahman hun tur te kalau frila e Sunday zinga hian kan man deuh bera heta chuanin Sunday zing lo hi chu kan man lutuk thin lo wang hian ka man hun kha kalau frila aren chang thayang min ti wang khanin ka phur khop me ka in puat cha ama ro chu emo ka in puat cha lain ka ril ro ron thleng te a oma kan dam chung a rei si lawa kan dam chung hun man dan tur chung chang te po hi soila tha ang tin ka ril ro a oma zanin a hianin ke hianin hun man dan ka chiama ka ron thil don chewani reng reng lawa e pathian thu ina kan hun man thata tul zia te kan dam chung hun toy te poimo zia te min zirtir hi i kan ngai to hawatan karon thangzo kani a hei kan khovel buai noi chu kan thewin ka ringa khoiram mai po hi kan buai ani a tin thina te po atam em ani hei tun tun a po hianin a hria te po in om mai theya kan thian pakhat Canada lama mi phei chu a borala a ruang hi damdo in a om meka kum som li pakhat borvel mi ni ta kha ani a nadlok chiam po nei lawin zana a tho ha a tho kham lawa tiang chuanin rei lawa boral zui mai ani fanu fa fanu ning ka hria mi pale me chia ka chiang lawa fa pahni aneya na no pangte ani a chung te chu kal san ani a i online at em ani chung te chu ka ngai to a kan hun hi i kan va han hrelo em kan ni tin hun man po hi angin nge kan man don po kan threlei nem ka tia ani po chu ma chop tam tak anein ka ringa anak tu ka na tho tu te tu le na tho tu te tam tak anein ka ringa ma se zan khat thil thua in en kol man po ni lawin a boral ta ni ti te kan han hria chan ching kan hria mia khoi khop maya chu chu e chung te po chu ka han in puat cha na karil ruwa alang len em awang kan han soi lang dua tin hei akape zoom hi karon join tan tir khanin in zom na thuk tak nei in ka in thravia ke ma chuan engwang ti chuan kalau soi to karon join tan tir lam khan share na to tia covid ma khanin kum khat don vel kum khat vel aniang hei tong train khom ho hi kan ti china in tina hei ke mani thian za ho deuh mo in tina kan lut chuaka chuan min som tu ten om le kan kala tiang khanin tong tra ho na kan mang ve thina ni kan phur em a kan kham lo thina dakar thum te dakar li te hun kan mang thina kan be rei the khom maya chuanin covid a ron thlenga covid a wang khanin kan ti chun zom thei lo ani ama ro chu akape zoom hi covid a wang hian in lo tran ve chia ke phei chuan in ka lo hrelok lowa ka thian pa hrila khan in min hril thina wang khan aren changa chuan ka join du don nia ka tia chu ke ni khan in covid ma khan kan lo thei ti ve kan thei ang tokin kan chol san nu khan ang ni covid a wang in lo tran ve lia tuna chuan covid te a re ta hei kan ron join ve thei ta tiang chuan in helama po i rong bol na thei to pa bul han kan le kan tumani min ti phure mem thina in rong bol na kan rong bol na i ti tiang ka pe kan rong bol na ra te po ni in ka hria thei top chu in helama chan lak kan lo tum ve ani ti te kha kan han soi dua in rong bol na hi apung hlua in lang lo ma se na sa takin chi a in tua a in tu zel don ani ti kha kan han soi dua ke ni po hei zoom atangin kan han bultan ve thani travel kan kal ve to a ke ni chu zantin kan ti thei lawa in rin zan
anga hian gan mang chin ta tiang khanin i tran na sat kan tumani tin kum top nge ni kum top nge kum tir kumin kum kan tir nge on yang kan secretary lui Marina asoi pakhat karil ro chang reng chu tran lak na sat kan tum te anial i chang hawang u ti asoi kha i karil ro hen cham renga ni ke ni ring tu te kan chan lawin tu nge chang chuang ang te ro ke ni ke kan pen lawin tu te nge ke pen tu rom chuang mo pachianin ke ma ni huna ada ve ni he huni ti hi kan han soi ma sa du ni chu wangin a phurom mani ti kha kan han soi du a kan a thup kan chiara khan enge ti chuanin kan dam chung ni te chiar dan tur min zir ti rang che fin a thin lung kan nei pha hial na turin atia he dam chung ni chiar hi i apoi mo khop maya thiam po har sa don ani mi hring hrin na lama tang phei chuanin amaro chu heta chang danga enge kan hmu ti chuanin a thu fing te bung som pasari thu fing te bung kha chang som pasari enge kan hmu ti chuan lalpa ti fin na bulani atiani chu wangin nalpa kan ti phot chuan fin na bulani awangin kan dam chung hun hi e a fing thei ang berin kan lo mang thei don ti ani a poimo bera chuan lalpa ti ani e karil ruwa em chu hei in fak ka tia man lo chung chunga hun mang in ni a nge Singapore te China te Thailand te poni se India khoi lai lai poni se la hei kan din mun ai nang betani tu em kan ni ta a chu ti chunga pathian lam hnaya ke kan pen thram hi aro pui em ani lalpana a man du zong takani ti hi e fetharela ke ma ni po azam zong le enge anung to zong in kan kal lawa tha a pin hem te na a soi thin dik em ka ti chu pathian tharau chiang lim hi in poltir kan du chuan mo hei ka bible chiar ang te ka study anga in study chuan a pol nge nge yang chewati hi adik em ani ke po hun danga hei thalaya te hun ka nei chang ka lo soi ve thina chuan tharau chiang lim in poltir dan ka ti tok mai ni ke chuan in ka war lu tu khami thu khamo a chan chu tharau chiang lim pola om te hi kan du thina tharau chiang lim kai foi om te kan du thina ni maro chu du wang mo thian anei thei lawa anei thei dan ber om chun chu pathian ti tak zeta kan hnaya pathian ti tak zeta kan hun te kan in pek hian pathian chuan min pol du reng zok hi lo nia chu wangin kan pathian ti tak zeta kan zui phot chuan tharau chiang hian mian min pol lo thei lo zok lo ni chu wang chuan ti tak zetin bibles kan study nga ti tak zeta kan tong trai chuan in pathian tharau chiang hian min lo om puya min lo pola ke mani thin lunga a thu thar te min pe a tiang khanin pathian hian min lo kai hroi thin zok lo ni a chu wang chuanin pathian tharau chiang lim pol le a kai hroi kan du chuan ti tak zetin ama kan zuya ama kan bel kha e pathian ina min kai hroi dan ol sam em kan chan thei dan ani a hei thon hi korin bungru chang hnia hian enge kan hmu ti chuan ngai te u tun hi hun lom om chu ni a ngai te u tun hi chan dam na ni chu ani ati ani chu wangin tun hun hi hun lulu tu kan chan theu ani a i kan bo pel chiang lo iti mai tiang kai ni ring tu ta tan chuan mo tun ma hun chu kan chang phalo rim rima a then chu kan pian ma thil te nia kan pian hnuwa po kan chak lo lai te kan che thei lo lai te ni ama ro chu tun a chuanin a thu chiar thei a thu hre thei lalpatan au chuak thei a fakla sa thein kan om ve hun a chuan kan ko a in hatani ti hi e ka pom ve dan ani a lalpa fakna na la in ron sa te po hi ke chuan ka lo hlok pui thei khom maya ki tar po a tul chuang lo a hang ni ti mai tiang mo a fakna la in ron lan te hi avan ro pui em ka ti e kan chen pa pakhat heta azai thang bik lawa fakna la saturina in pe ko hana vazaya a thiam vak lo ve khop maya ma kha amaro chu keima na satakina thok ve ni chu ani ma zai ngam te chuan eng ange ka zai ve ngam lawang le ka tia min chok thur khop maya ama ne na po e zai zong zong a chuan in keima ila thok na ber
nang mai zai ngam chuan ka zai ngam lo na tur bi ka hello ka tia an no hi za kho me chu tiang de chuan in kan thiam wang po ni chuang lo hian zai te zai hrim hrim ila ti chuan in a tho dan a thok tu chu pathian dai alo nia ti khan mi thin lunga na sa takin na lo thok don ani in faklok om lem em a music po tel chuang lo in kan zai thina hei eng te po hi ro pui takani na sa takin pathian in na thok zel ani ti kha kan han soi dua chuan in rong bol na hian hei tun lai ka ril ruwa ron lang lian men chu mi hne na ten om ta ni mi ina ten oma khang kha pathian ina min hun na ni ti hi kan hrel awang ti kan han hlau ve a eng wangai ti chuan in omna ina te khan ti ro rong bol tu evangelist te kha an ron lut thei don reng reng lo ni pathian thu speaker tha tha po kha an ron thleng don lo ron kal ron kalin ron dil po ni se an lo pom don reng reng lo ni ma se nang ni chu chung ai lo om tla ta wang khanin in tan chance chalu tu pa ni chu a in hlo ringot ril ru pu lo khan lalpa in he muna hian a rong bol tura min da ani ti phechunga rong kan bol chuanin a phurom em don ani ti kha kan han soi duwa helaya po ani thowa mi kun hnuaya kan oma mi kun hnuaya na thok vek kan ni ta i kan na thona te hianin anuam hi ka ti khop maya ke ka na hi chu hei construction lam panga ni awang hian a chang le aron kal loi loi ami dang na thok te chang le ke ma chawa tho chang te kan ya speaker hi ka keng china ring deuh hianin pathian la te ka play ya ka kan han lam lai lok thin ani chang chon anuam a chan chu lalpan a he na he min pe ni ti te ka hra thiam ani lalpan min pe ni ti ka hria tin a fak hla hei han lam pui theina hun ani ti te ka hria chung chu ka tang kai pui em a ina ka om ai ma hian in kan ha thona hian in pathian pol na ka nei tha zo ke ma chuan a chan chu ina chuan in hei kan fa te an lo nin hlei ve thei deuh to min bo buaya ti khan in chin fa te ngai sak lo te po hi a thalo wang hian in lama hi chuan in du angin pathian thu han pola han in enge han in sorbing te hi arem vak lo na thok kan na tho lai te hi pathian thu ka ngai thak tam lai te karil ru pathian ka pol na thaber hi an ni zok thina chu wangin lalpan na min pek te hi ka tan chuan in a hlu ema chuan tuna ka hna hi thok lovila ka pe zoom po hi ka ron join thei don lo ti te po ka hriani chuwangin USA atang hian ron join hi a harsa ema company vel atang te po hian a harsa thina ma se ke chu pathianin katana thabel turin hnamin pe a ka pe ka join pha theia ti chuanin i a thu te ka ngai tha thei ani ka hna chu a hreom po ni theia ha thak po ni thei ma se katana ka chakna tura lalpana na min te ka ni ti ka hria ka na tho khan nuam ka ti em ka phur em ani chu kan soilang du na chu nang in om na po a hreom tam tak omang ka ringa mi hring hi kan lo in ngei mo khop maya mai chia te po ni se hei u nau mo mai chia u nau te po hi an puitlinga an han khosa tak tak hi chu in ngei lo hi all view maniang ai bro mang tam big ti ang reng te po ni selamo in nial na tu le in rem lo na ne hi omani ka ringa tiang kha in ngei hi har mani mi hring te hi chu mo chu wang chuan in atakin hei in ngei lo na kara te po in phosang chung ko in ngei lo deuh te chung ko in ngel ngo na kara om te po in omin ka ringa ma se kha lalpa in ada na mun ani ti kha in pom chuan in anuam viau in ka ring a chan chu lalpa na min da na mun lo ai chuan kan lo om thei reng lo zo ke lo ni a lalpan min da na mun ani ti rong bol na ni ti kan hria chuan in ti kha nge ke mani tan po nuam takin rong kan bol anga tin a thu zong in soi chiam lo mai la hei akap karin dan chuan in akape zuma member zong te hi chu an pi te hianin an va han van nei pui don cheu em ti hi karin dan ani a chan chu in nung changa te mo in na thoa te po ni se an nun siam dang lam tu tur pathianina a pek in ni ka ringa mo
eng vange ti chuanin ring tu te re an kalna pianga thil dang lamna an thlen thin ani hei san sia san tro khana soi thina dikati deuh mai chu chi hi khoi hmuna po a aldanen ang renga ti thailand a po aldana angai reng burma po aldana ngai reng ang mo us a po aldana ngai reng chu wangen pathian in leichi in ni e bible in leichi in ni e min ti ni ke mani la li so ring tu te chu leichi kan ni a khoi hmuna po kan aldon thim thim ani mo chu wang chuanin at tuna chop chilin muha lo mai la an chung rila nana sa takin a thok don thrim thrim ani ti kha kan thiang maro chu a hlo chau hlo fa ang chau kan in ngai ro chuanin ke mani tan po phuri da ting theya har sana chi sang rang kan tok the ni ma se lalpan min da na mun ani ka rong bol na mun ani ti kan hriat phot chuanin i kha kha a poimo em don ani tin tun hun hi na china kan chhiara khanin tun hun hi hun lom omani a chan dam na ni ani ke ni ho hi kan che chhuwa lawin tu nge che chhuwa kang mon hei i tunlai khovela chuanin tu ma hi an in sum to lem lo ani entil nan kan mu sit wang ne lo sela tuai ang chi te patil ang chi te tun ma chun zak deuh chung chungin hun an mang thin ani tuna chun an zak to mi alo an in pho langa i an ron in ti thei zo ka mo ti turin hun an ron mang ani chulai kara ke ni ama ring tu te kan lo tran ve lo chuanin kha ho khanin i min chim na salu to ka nga an ron lang sar zok don ani chu wang chuan an ni ma in an ngam te chuan tro ke ni ama ring tu te chu voicen takin kan theina zona ke kan pe nang ti kha i tun la ya chuanin ka ril rol lian em a hei kan thei phot ani chuanin za pui mia loin kan khen china pianga rong kan bol ve ang kan keini na kan ti tur chu thei to pa a thut lang au puya rong bol kha ni a thok tur tur chu kan pathian dai ani chu wang chuanin eng ma hi a hu phur om lo ani malia khanin kan om lai khanin namdanga kara te thu kan soi ve china ai vietnam kan thopui kan company thok jing ate kan soi ve ni chu tak a nuwa ka mu chian em chu keini chuanin kan theina zona kan thei ang tok te in pathian chu kan thil ani ma se a tidang lam tu le a thok tu chu pathian ani ti hi chu i chiang takin keima ngai pon ka mu the ani tin an rin dan te po nasa takin alo in khap theya rin dan mak deuh deuh te an lo nei ve an ni point en tir nana Vietnam le America British kha an lo in do phep to kha lo ni a chu wangin an ni chuan in sa pho hi an ho em mai ni sa pho hi an ram ti chetu tura an ram ti chetu tura ron kal an ni tiang khanin an lo in zir tir ani an in zir tir na ta na tak pe chuan in an ron kal tan tir khan pathian thu hrilin an ron lu ta kan ram hun poi mo khoi khoi a mo bom ten lo kam ruwa ti chuan in an lo zir ruwa ti chuan in kan ram leilung ho sakna la kan duwa tiang chuan in hristian angin an ron in soya pathian thu chan chin thahil tur angin an ron in soi ni chu wang he tiang ho re chu an dik lo fe kan ni tiang zong khan in an lo in zir tir ani chu an pom dan ani ma se ke ni pathian thu than hem ngai taka kan va hril khanin kan zir tir khanin chu ta a hnuam min hril le chuan enga ti chuan kha kan ngai dan kha adik lo ani ti kha kan hrian ti engwang he ti chuanin pathian thu kha mi in chuan lama an mang ringot ani lowa pathian thu thataka kan hril du na chan ber chu chan daman lo om theina na ni ti kha an ron mu thiam ta ni chu wangin an mani Vietnam ho mindset a an in tu dan an lo in zir tir dan kha adik lo ani ti te kha an thian za ho an soina te kha an lo soi chuak ani chu wang chuanin pathian in nasa takin i kaini na kan ti tur chu thei top chua arong kan bola kan theina chin china ke kan pen kha ani a thok tu chu pathian dai ani a tu la ti danin a thok mai don ani ti kha ani kan omna hmuna vai an ni mo Chinese an ni mo sa ho po ni ro se kaini chuanin kan tumber tur chu leichi ni turin a aldan pa ngain kan alanga ti chuan pathianin a tho dan tur pa ngai na thok don ani hei khalam
Asian lam le he lam te hi rong bol dan te hi an ang lo hle don in a langa ke ni po thei to pa rong bol la tran lak tum kan ni helama chuanin in tina lu chhuat te hi a rem lo ani a chan chu sa pho ang chi a phei chuanin an privacy em entinan hei an ina na thoka valu te po hi an daikal in vaman trom mai te hi an rem ti reng reng lo ani an phal lo an mani private an lo man thin kha mi dang trom te hian du mia lo khatiang khop khanin hela mian sitrika ni chu wang chun in tina lu chuak ang chi te hi rong bol dan ani lo ama ro chu in khom na buat saya in khom na hmuna kal ero hi chuanin thalai te pon phure em a hela ma chuanin a sap ho te po an rong bol dan a chuan chol ne te hian khom to lem lo a sap thalai ho phei chu ma ro chu stadium ang chi a hianin concert ang reng deuh hian an ti hian an kal teu teu thin ani khatiang chi khan rong an bola hela ma chuanin chu wangin keini te po nakina thei top chua chu chianga rong bol te kan la tum don na tin khalama chuanin rong a hu hawa han kal chiam te har mai theya tuna khanin omna nei theu te in nia kha kha amal te in an thin lunga in tu na hun rem chang takani ti kha kan han soi lang duwa chu wangin lalpa ti chunga kan ni tin kan hna chawa mo kan ni tin khosak na mo kan om chuanin kha kan chen puite kan omna te kha nin danglam na an mani an munge nge don ani an en thareng chewa min en thareng ani ti hi kan fiat a poimo le in ka fia ani rom bungsom pali chang riata enge kan mu ti chuan kan nun chuan lalpa tan kan nunga kan thi poin lalpa tan kan thi ani ti kan mu ni chuwan kan nun na chuan lalpa tan kan nung ve tlat tur ani ti hi keima chuanin a chiang em ma kan nun chung a rei lo lu tu kan mo hei a top lak karun thana po khan enge ti chuan a poilo velal pa ti kha ni a kha hla phua tu ina enge mu ti chuanin pathian ina a chan dam na te an han hriat khanin alom em ani chuwang chuanin fe om deuh po tuar se tra na tur lungai na tur mi tu tlang na po thleng se a poilo velal pa ti kha ron phu ani kan hun man hi a rei lo ani ti kha chu kan thian pa ngei po tu na hianin kum som li le pakhat vel ani ka ria a Canada a borala an la phum lawa thathar ni khat lama mi onin kan phum thei me thei an ti chawani chu wang chuanin eng hun nge kan man tu eng hun nge ke ni hianin kan nei ti kan hramia lawani apoi mo em chu mo nak tu ka ma chop tam tak kan ne yang tu le tan po kan ne yang ma se kan thleng zo ngem tu man kan thret lo wangin kan theina zona tu na te a kan hun nei lai hi thei to pa kan man chu apoi mo ni e reverend vanal zo ta le khabu pakhat ka chiara ka ril ro chang reng pakhat chu man lai in do hun lai khan ani a lal sal pakhat an man kha thuan zo ta anti run chawa run chau kha kaltura ni ta run chuk chau kha oi ve ta ni tuna ka hlum tuna tha nge duwa atop a chip khen hun tha tin an zo ta anti chuan chu an man chuanin engtinga soiti chuanin tuna tha ai chuan a chip ka khen huna le min tha a chip ka khen huna min tha don ani ati ina soini a chumi a soi om zia chu ni a hun man tur kha ha em alon chho ngai tlang ani mo ma se chu hun toy te po chu a khan hela ni chu wang chuan a chip khen hun a tha kha ala thang ta ram zo ka ni chu chu a chiang kho mai ka ti ke man ni po hei kan chiat kan to chang te kan chung te boral te po an om thinin boral te po om to kan omin ka ringa chuta enge kan tra hla ti chuanin hei voi khat tal min chang ro mo voi khat tal mit min meng sak ro kan ti kan dil tok tok ani mo ma sia thei chuang lo ani chu ai chuan tu na kan laming thei lo mani lo mi tu na hianin kan la au theya tu na hian ke kan la pen thei tun ba ka chance thai kan nei bik le nem tro tun hun hi ke ma ni hun buron in chan ve hun takani ka ti ke ma chuan mo kho vela hianin hun tam tak a liam to keinin thu nei na kan nei lowa hun lo la thleng tur po thu nei na kan nei lo tun huna kan piang ani ve na a thu hre thei le hril the kan om chuan lal pan kan kawa da ve tlat ani ti hi ke mana ka pom da na ni a
hei rong bol tur hi tam hle a i keimani selwang ni lawin helama po i pathian ngai sakna lam ai ngai sak lo na lam hi achak lu tu kan helama chuanin mo i chung khura hianin i pathian chu kan boi pui man tak tak lawa na tho tula na tho bi la tam si na tho ngai si khang zong zong kan no pangte kan duangin kan en kol man thin lawani chu wangin no pang kholaya an nun chang an zira kan kholaya zalen si tiang khanin i rong bol na tur hi tam em ani trong trai pui na sat kan ngaya kan chang thar te helama an nun enge a thuk em ani sualam konga kan hriat phak lo atam lu tu kani kan nung kar khat kal ta khan kan thian pakhat na thok turin kavasoma chumi na soi chu enge ti chuanin ka zial zu kha ka zu ngai mi alawania ti ka zu ngai mi alawania ka hriat pok lo hrengai lawa zial pa ngai angin kan zuati pak thum vel che hi ka pakati chu chuanin min ti a ta ta ti min ti a ti khanin aril ru abuaya ni chu thil ni lo ta ka soya ti khan karil ru hi mu mal thei lo ti pak thum vela chau chung te chu an zial zu enge mo an ti dang lamani ta tiang chuanin kan thalai puite kan mem barzing ate po hin chu tiang ang zu le khoi te chu an tam em ani chu wang chuanin i hei sual hian in min chim na sa to a tong trai pu kan ngai em helam po mo kan soi du tak chu ke ni ho kan tlan lo in tu nge tang chuang ang mo pathian in tu nge arun tir chuang ang ahun laia mi hring te ba amang ngai lo pathian hian mo chu wangin ahun laia mi hring te kan ni wangin pathian in kan ko wa hen a ngat ve tlatani ti kha kan han soi lang duwa mana ka film ena ka he chiang to lo na na film ming vel chu tak karil ruala cham rang chu nge ti chuan lung in an tang ani lung in an tan na khanin leiten laya lungten thia ti ran chorna sani ma se an ni chuan in an ril ru an siam dang lama exer lak nan an mang ta ni lung an choi ponin ti khanin an practice na an ngaya leyan che point tiang khanin an cheka an cheka ti chuanin in khelna hmuna khan in fit tak khanin an ni chu ring chunga khan an che chuak thei ani a then tam tak chuanin pu te chhora an in ngaya an thok ve tho na chungin ril ru pelo takin zoi em in an thok thina kha an taksa chakna kal tlat lo ani chuan an ni thian dun kha chuanin an ril ru a khanin excel lakna anga an ngaya wang khan phur takin an tia ti khanin putena an tir bak in nan thoka arit rit an choya ti khan an taksa lo in siam tha ti chuan ring chunga po chak takin an che chho pha the ni chuang chuan tun hun hi ke ni po eng hun po kan mang min he na kan om po ni thei khoi muna kan om ani po in lalpan min da na mun ani ti hriain kan in siam tha anga tiang chuan in hun kan man chuan pathian in chak takin keimani kal tlangin a rong bol na min kan nei pui thei don ani ti kha kan han soi lang du boka chu wang chuan tun huna hianin kan dam chung hi a rei lo em a kan ma hun kan resi lowa lalpa ta na kan nu na lalpa ta na thei top kan chua ba ti tur kan nei lem lo kan nun pon lalpa tan kan nuwa kan thi pon lalpa tan kan thi ni pakhat kan soi le du chu ka ngai tu thina tel ko pol te petera te ho hi te ro ahun lai atang ahun lai din munin an soi tai la lal isu khala lan pom lem lawani mi pakhat an zui ani ber mai petera te ho khan mom pola te pon ro se mi pakhat an zui at lang bal pakhat an zui ani chu pa thu chu o in nit in hunan mangani lal isu pom lo tu lala ngai lo tu tan phei chuan tlangwal pakhat an zuia an van han chiat puina sa tak te rengem te ro pola po ni sela lung in an tang an shrem petera te po ni sela chu mai ba ka an thi pui thakani an che chhelu tu pola te petera te khatro khovel mi te tanga thir chuan tlangwal pakhat kha an thi chil thak mai ani an zui wangin an che chhelu tu ka ni dik tak chuanin khovel mi te tang chuan mo maro chu an zui kha pathian ani tlata wangin khati khoba che chia kha tun thlen hian kan heron la nia
an nung changte an thu te kan la zir tuk luk mai ni pathian thu kan au pui ni phot chuan kan mol pho pon kan che chiat pon eng ma poi lawani mo chu ache cheber chu pol te peter te hilom lali so zui wanga che chia khovel mi ta tang chon an thi pui thakani mo lali so tan an chia an tanga vuak an tuarani chu khovel mi ta tang alan dan ani ma se khovel mi ta tang chawalang nilo pathian in puanna pathian in thupna ro pui taka oma wangin vo in thlengin zal in thlengin an chanchin kan la soya an chanchin hi kan la puang ani chu wangchuan ke ni po kan nun pon kan thi pon lal pa tan kan nung kan ti ngam phot chuan che che tom thei lo ani kan la thi don pi chu achiang sa a malaria pon kan thi theya kan sarpon kan la thi thei mo ma se chu ai chuan lalpa rong bol wangin han thi tai la tiro aro pui fe zo kani chu wang chuanin lalpa ta na che lalpa ta na ke kan pen chuan che chiat a om tak tak lo ani chu a chebera po a che thei chuang lo ani chu wangin pola te ba ka che chia an om lo khovel mi ta tang chuan ma se tun thlenga kan mi ro pui le kan ngai san te ani chu wang chuanin ke ni po kan dam chung hun he khovel lalpan kan kuta ada hun chung te hi chuanin lalpa tan thei topin ke kan pen ve anga in omna hmuna kan omna hmuna thei topin ke kan pen anga ti chuanin harna ro pui tak hei hun nu nung ani zia te media tang te po an puang sa ni chu thu ran ni ro se tun hun hi kan kuta om ve tat ani awangin nang le ke ya kuta om ani a lalpa in min siam dan le ani tir min tum min thlen tir tum hi bo pel lo ram kan tuma kan thlen ve ram theinan thei topin I tang so sawang u ti kha kan in cha du le zan in kan soi thei ni ro se lalpan thu kan soi te kan za ta mang min som sak ro se